Oh, masabirin. Hi guys. Kachinala kalau lom le ve ka cheu mom ti chuanin ki thlona akan chuan lu lai te kha kalau ti lang ha thlona te khian kan chuanga kamina china lo lang bok thum te kha fen ania ti thot themo es ania kichu bora ko omlo khanin tlemin ka thoka acham de dona wang khan fen ka ona chan kimi number lo lang ki 2930 ti lo lang kha asit number zon na nia chuanin thlona kan chuan zo khan Mumbai Khumwal Pui kan fangdon ani a kan fan ma khianin ki to na khianin motora kan chuanga traffic a jam me ka kimi ki dar som dar khat le chan ve ti vela ning ka sha zanre pokhi om thelo motor zong khian tlana moti mai tur khan zana ti hian an mu ve ngai lo mani ti mai tur hianin khi ala eng chuwa me ya Mumbai Khumwal Pui han fan kha chu anwam ve renga tlem chuana ui chu ka ti ve deuh hleka kimi kan thlen ki chuana ui vel chu kan la shelem lowa ti khian kan omna tur hotel kan pan me ka athui ve deuh hleka kimi kan tlan chung khi airport atang khan airport kan thlenna kan chukna kha eng airport nge ka lo chin cha lowa airport atangin kan omna hotel kan pan me ka ni a khi kong ringot pokhi athui em ya ke han kal ngei na rual ani lawa tikhian speed limit de lo om ve bok nen ta khianin hei atlan the tok te ti angkhan lo om ve zel ani chumo chuan kimi an lei siam ta khianin 123 100 ti vel atlan angai karinga chanchu bike te khi engma khin tlan ve lo mo speed khi bala mia lawa speed pa ngai renga tlan anga ya chon kimi kan kalkonga khianin alang the ang ka han lang vek mai se ti kha ka duwa ki ba ki chu han kal le na hun tur chan stikha awan takin ti in athima mo thim lo mo ka the ang tokin kan lakwal chu nia Mumbai Khumwal Pui fang tak chu kan ni ezan ani thona chungin khi tikhan motor kong siam tikhi an lo om renga kong tikhi an la siam ve renga Mizoram kong chelu tuk mai kan siam reng ang me khan an ni pokyan eng tiklai me khan an siam ve renga kong chu a in nom hlei deuh chu ani ti chuan kan kal zel na khan khi tilai ki kan han thleng ta hlul meya tunnel leiver ko chunga kan luta khi kan leiver ko chung lu na khi an thui mei khopa achang kang ka ti reu lu tu ka khi mi ki mo across un ti ki omve moni o ka tia khi mi a khan ma se motor ki tlan chak hlom box ya han cross kha chu a har ve deuh chu ka ringa ti chuan kan kal zo ve to nuwa zana te kan han muwa kanaw ani lama tanga ron thlok kha kan wal muak le ti chuan kan han muwa ni ti fela zinga kan han thowa kan han bazara kimi kan bazar na khan khi thei ki ege chang om lu ka thei te ki kan han lei vela thei ti sang me lo zwara vai pa khan kalau la dik vak lawa min lo shithiam ula a the po chu alang em lawa kan zo lai vel te nakin dawa ron lang tura ngai la thei hi anwar ve ko pa thei lam pang hi mo khi dragon fruit khi Mizoram kan thar nen chuanin ain ang lo deuh o ka tia chan chu khi chung war chi kan ya mo adaluap me hiang ka sia nge thum lem lo nge po ka chet thiam lo nge chan po ka se lo tui ka ti vok lo khi mi ang nei khan chan ma se bore ero ki chu tui ma bore thei hi han era sel mai ni mo thei han ei tam te hi sel na nia ti khian jing kara khian kan han bazara thingpui in na tur kan zonga thingpui in na mai tur kha lo om lo pa hei kungsira an din pui ang chi an siam chop khati ang chi mo kha lo oma
khabia pokanin athum over theilu tu ka mon thing pui hi vai chu thil thlum du ti taka athum lu du ka kan ti hlei theilo chu ni bere tikhian zinga pokhianin mi hi an tam lowang ti lampang ani lo an phenwa ai an zinwai noi mai ni alum zinga tangkhian alum ngal wa mai ni mo chuanin inge kimi kan kal khian kimi hun vel kan han fanga kan omna kimi bor vel khi kan omna kan thlenna tangin a hlavak lawa tu thingpui in tur kan kal na tang cha hriat the me a hla em lo ni chuma tikhian kan holam pang ani a nge thil hei sweet nge kha hei laddu ti te khatiang lampang chi jalebi ti lampang chi barfi mo khatiang lampang chi zorna kha kan zong pheya chome tharlam deuh mai te ki a sira khelan lo zuar ve a ei rongbol tur ni lang chuanin han lei deuh teuh po kha achak oma amai ro chu kan thlenna khan ei rongbol na kha om lova homestay alo ni lo hlo bok nen hotel pa ngai kha lo nya mumbai a hianin hotel homestay ang hi alo om ve lo moni mizo siam hi ka tia kala hri chia lova nge alo om to a kalo shelo zok nge chu shelo a delhi lampang a hi chuanin a om ve nuala homestay hi chu homestay siam thei chuanin a thavia win karinga mase homestay an siam tur po hian har sat chu karinga mo an mizo te hian ati dan han ngei to ila a thavia tura ka ngai la se han to over lo se a to over chuanin vai na hotel an siama thlen me te kha kan du le thina to over lu tu hi chuan mo tu bang chuanin a to over lo chuanin thleng tu te in nga anga chuanin thum lo chat lawin an thleng deuh zung mai don ani vai aya an ti tlom shet kha chuan vai aya ti tlom chu har shet mai theya mizo an lo ni na laya mizo an ni mo heti lampang ke ma ni lampang shimina an siam kha chu ani chuanin a zia om ve deuh ani chu ti chuan khati ang zingkara kan han kal zo vek to hnu zing lama thil ti tur kan ti zo vek to hnu a khan ei inte kan han in bo sei hnu in lama kan ei zo to hnu a chhun lama kan chuak le a kan dress ngai te bokin kan han kal le ni a ki sava ti te kitiang animals lampang mo a khoi thei vul thei ang chi lama khain kan han petek lut ve roi me a enno matlinga chemical di lan khi aswal lo tura ngai la alo kalo ti swal pal ni chuanin ngai dam ko ron dir nga le chuwan chuanin khitiang khan hei lei thei in a oma savate an moi ko mai sanga te mo khe han hon na ki a hla ro pui mai sia ni lo se chuanin han honila han khoi moi la mo chak om khop mai a moi hlom lut tukani chumo mase arim ki mizoram ai chuanin tlem chuanin arim lama che fel file lo deuh ni in ka sia chuan ki tilai ki eng bazar ge kha ka shi to lova bazar nuam tak chu ni thil engkim chi sang foreign atanga ron thleng engkim mai omna ka ti mai anzuara ei turlam ni se tambok ti chuan dry lampang mo khatiang tambok perfume lampang ni se tambok chi sang mizowina kan du chi hlir kha alo om tuar ani chu ta khian ki barma ti mela foreign lampang thil mom thati ang chi kan ei du lampang chi kha om treu me a an kimi ke chu ei in lampang chi nya hei bungbel lampang chi te po kha oma ti chuan bungbel ba ka khanin enge ano na lampang chi mo sa bon lampang chi te po tam me a eng bir nge kan leyang ti in ti khian kan kal kwal ta top mai ni leitur ber po shelem no khian a mu nom tham zo ka ni chumo an dor khi ti khian kotin mai khi a ol lo re reng ol pakhat ma khi om lawa
khian dawr zong engzat tingi an luah man te ni vi ang le ti te kha ri luah khan alo lang zut mai ni chu maw kha ti lai khan chuan khi tikhan ka han kal kuala atu ka han fang le a ti lai hmuna te khian kan kala le lam man lai sak mo British hun lai an sak nal lut tuk mai kha ti khian kan kalkonga khian alo oma kan han hoi kwal tawak ta ni chu ti chuan ka han kal zela shopping mall lian mang lut tuk mai ate kan han kal kwala ke ni tan chuanin Mizoram chuanin ki ti anga shopping mall lian te kan nei lo wang khian hmu nom matlinga mi ta ti tlei boka en tur atama ei tur atam boka engtiang in nge kan cha anga engtiang in nge kan ang ti po shat lem lo ang chi kha tamani chu amai ro chu mihring te chu injir mi kan ni nalaya kan injir ve zela ei dan te ati dan te kan lo thiam ve zela bo lawin ti khian kan om na ngaya te khian ka han le thea mizo hi kan lo duai lo ani ti dan te hi kan lo she zunga kal dan te kan lo she zunga anuam khop mai khi enge po ka she lo khi chol bu ka nia enge an plan khi ka she chia lawa kha chol bu kha chuan hi ti lai hi mo kha an suam na mun kha ni tlatin ka shia okay ki khi gateway of India kha ni in ka shia ani em ka soi swalem India gate nen kan chat pol de tlat chule min lo she thiam me ro khami bulami kha nia kha hotel lian mang tara lu tuk mai kha nia mo chuanin hi train station local train station ania khi local train ki mo ai len dan chu ni mai lian lu tuk chuanin chuan man kha engza nge le chenga ngem ni hladeu station hladeu kan kalpo khan chenga in kan chuang in ka siamo chiang to lowa chuan kha inge mizo pona hmunom kan ti deuh one day cm khang ho chet vel na lai vel an film chan na lai vel khania khiti lai ki mo kha bomte apwa na lai te mo han ka chiang vak to lawa han en let le turin one day cm film kha ka hmu zo mai lova mo ka en let thei chia lova han kimi shopping mall kin lian lu duka kha na chi na ka lo ti lan to khami kha alani zela kimi khi anung lam nge malam kimi thil le man siam khi ni ta ni chu chong kimi lo po khi adang le lama khian ti khian oma kimi room chunga khian ki ti ang chi khi pathum vel an siam ani chu mo lian deuh khian chu hei al lian lu du ani chu intia han lak dan tur nge po ka thiam lo le lama kan kalin khati khana lo oma le lama kan kal le in ti khan lian pui chi dang alo om le mo chan kimi khana chi na ka lo soi tak a khan train a han kan chuang ta ni chu kan chuanga chuan kan chuan zo kan chuk thlang nu khian kan han chuak phei cha ka kan ke in kan han kal deuh le kha sarkas ka khi lo vai nu te khian lo be deuh ngara a ne khop mai hi a thiam hi kan ti khop mai a mi ta tlei khop mai a ni le nga en kha chak om mai sia amai ro chu video te khan la khan lo phalwak lawa arukin khi ka ti shama alu te po apil bo zewa ti ang khi ge chu munom mi ka ti china kalpel hi har sa kan ti khop mai a mundanga kalna tur kha kan langa box siamo ki an han phal lo deuh kha kan ti bo deuh hleka chan khi kan ti chuak le ta ni chu chetlat na lai vel one day cm chetlat na lai vel kha kan la non le shimange ka tia khi kan la non khi train tam zia chu mo a in tlar put mai a mamba hi arim tui lawa a chan chu kan ei du zong chak ai kai kuang lian chi te ti ang sangha ti vel kha
อันให้ตุยปุยก็มาจังตุยปุยจังอันลักนะคะอะโลนี่เววังแค่นอาริมตุยโลคีคิดินายคีone day cm bus aboma pwa na live vel khi kidilai ki cinema hall mo khate ang vel te kha anita ni chu alian lut tuka soidan tur po ka thiam to lo lo clear pot mai te u khi bus chong te kha kan lakwal ta ni chu mo bus chong te khi mo khat ve sia Mizoram han service ve se o kan khwa kan ram i kholum lu tuk lo khanin nom don ani chu ti te kha karil ruwa khan lo oma ti chona tuk Republic Day ni ya kan kal le a zara kan kal na nuwa zinga han kan kal le a Gateway of India kha khi abul ku dilai tuipui ku dilai o kha lo khi alo lan ki mo tuipui ka matang khian I ai biswal kha ti kitang khian an lo kala ti chuan khimi khi an ron bo kana chuan kha hotel a khan an thlenga ti chuan kha hotel kha an suam na kha ni ta ni chu kha anin do ve na ka mo anin ka ven chai na kha ni ta chuan Republic Day ni khanin Mumbai a khanin restaurant kha Republic Day kha chola lo ni ve buk ne khan ei thil na thok zong restaurant a thokte hotel a thokte mo thing pui dora pa nga ye thokte khate ang chi te chuanin ke massage tu te ho zong khan lo chol ve buk sia ti chuan restaurant mai kha om lawa na chi na lo lang ta milimin ziak choi khamia khan kan wa a om chhun a khan kan wa chol ta zanlama ti khian nilenga hun kan man to hnuin zanlama ti khian khomwal pui fang le turin kan han chuak le a ti chuan kan han kal kwal le no a kan hokong kan in lampang panin muturin kan ho chu ni deuh ber mai ti chuan khwa lo war le a atuk zinga angai te pukin kan omna bulvel ania khimo kan omna changa hla lo te bulvel ania ti khian kan han fang le a khi ti khian ta khianin enge ko Zara building second building amoni enge ka shi tolo chu tyang vel chu nyang ka lo soi swala ni chuan min lo she thiam ula a chin chia hi harlu tu ka rei vele deuh hlek to a khi kan kalna khi de chuan ti khian kan han chuaka kan han leng kwal le a thingkung te khi aliana atam lut tu ka thingkung te khi mo thingkung a te khian kan han kwal vel ta ni ti chuan zan alo ni a nileng hun kan man zo nuwa zan hi alo ni nga zela arei lo thei lut tu ka zan hun alo ni le a kan hun chu kan lo mang zo le ta a ti chuan Mizoram lampanin kanin puat cha le ta mek ta ti khian kan lo ho lampang chu alo ni le ta der mai ka channel te min lo en saka min lo lut sak thina wangin in zawai chunga lom thu ka soya ti chuan min lo en sak zelanga da regular po ka da thelo wangin in mi hriat thiam na ka ron nge ne ti chuan hun tlimom tak lo mang turin tu sakna ka hlan boka cheu min lo subscribe sak ula min lo like sak zel don nia